Apokrifa chiar chunzom na Solomona Thufing bungsom pathumna atangin khwale wangbiak atlhak zia pathian shelo te chumi a anni anvela thil hmuma se pathian nong chu an hmu theilo an thil siam te chu an hre a asiam tu chu an hre si lo meite thlite thlipuite arasiwak velte tuiphul bulte wana eng omte khi khovel ro rel tu pathian emo anti heng moina hian atilom ema pathian ni nge ya an ruata kol turo puizok an nei hriat om tak moina siam tu engkim siam tu chu then khat chuan heng thil ro puizia hi achet vel dan nen mak an ti a asiam tu zok mak zia hriat mai om takani thil siam ro puina le an moina ngai to in asiam tu ro puizia po kan hre chom thin heng mi te hi kan dem ma lua theye pathian tak hredu si an bo ani thil siam zinga chengin an thlira an thil hmu moi ti in pathiana an ngai ta ma se dem lo rual an ni lo chutiang khopa chui zau theina an nei chuan heng chunga lal hi engtin nge an hmu thei lo milem biak atlhak zia rangka chakle tangka ruwa aran lim cheimoi lung tla hlang man lai tu pa cheremo nun na nei hleilo mi hring siam bia a rin puya nei tu te chu an nep le zual themthia min thil tlon tlai tha akita apila hi veka chaka atei mara a man bang chu thing to a eka pumpuar taka e tur chumnan atwa e tlak lo kwal le bok te chu ha chol pa in asui heu ta a mihring lima emo achan chhuaka achang le ran nung ten om lima te a chua rong ne na hnoi moya a khem lai te a bel mama bangkila mun thiang lima siam saka thirin a phuar beta atlak lavin a veng thina milem mai ani a hrenga mani a in veng theilowa tran puya trulani ma se nupui fanaw asum le pai thuwa chuan heng thil nung lo hne na tong trai azak loe chakna nei lo chu hrisel na adila nun nei lo chu damadila engma hre lo chu tran puina adil kalson theilo chu tluang taka zin theina adil bok kutpo chet theilo hne na chuan sumdon nan le themthiam theinan kut muingil na zudil thina bunglina thing milim le novalong tui pui hrang vunga zin chuak ten an chuan na long aya nep thingthem chu an pe thina hlep tur du in long chu an siam themthiam an tuktira nang hi ni kanpa khalngil tu chu tui phone zinga kong zon saka veng thin tu chu tui thiam lo te po tuya an kala lo om laka a him bok thin fin na a ithil siam a thlon ipal lawa thingthem long ringa min tui phone an su himin ram nuam an kai man lai milian chapo ri ral lai khan khovel be sei chu longlenga achuanga khovel mi hring chithar i thla tira midik humna thing longleng chumal somin omro se milem siam chunga chuan an chia om thung sela asiam tu po an chia dongmol ro se pathian tri lo tu le a tri lo na chu pathian huat zong ani an thil siam chu ati chia sak anga asiam tu te ashem bokang athil asiam thil chethei chu pathian ati awangin pathian thil siam ta siam nima se oi lo mi te milem chunga atruan nge yang thil hlau tur ten om tak an nei mimol an ok tang thin milem lo om chua dan milem andin vele hurna alo tel ngal siam anni ata mihring nun an ti chhia milem te hi a om fo ngai lowa a om kum khwa heklong mihring in chuan wangin leya an lo oma an ral puk hun ruat to ani tupa emo afa lu sun ngai chuan hun lo taka thita lim chu a handina thita lim chu pathian angina cheita a ser dan tur le song bol dan tur a chung te chu a hril chhonga ti om lo chu an tireya an belta a dan ngeta an neya lal thu mewin milem chu an beta an lal a mange ya choi moi chak si kalphak lo na ram hla a om te chuan alim an rin siama ataka om angin chibai an buk ta a milim siam thiam thahnem ngai chuan lal mulo te choi moi atan an the dara themthiam chuan lal ti lom nan mel thazokin a siam le a kut chuak chu moi an ti em ema an choi moi thin mihring lim chu biaka an nei ta a
ti chuan mihring te tan thangruk ani ta a mang ang le lal thu hnuaia om te ok tu tur chu lungtum le thingthem chu pathian chau chan tur choimoina an khum tir ta milem biak ra pathian an hmu thel chu apun luna in hal thu min an khosa a an ata a remna kan nei an ti an zinga tel theinan nau sen an tel ta a kut ruk man an uara ti om lo pui ti in nuam an chen thin nun moi hnolin nu pakar an soilo in bum tonin an in thata uire chingin an in shem ton thisen chhuat te tual tha te ruk ruk te in bum te lim hlet te rin om lo te buai chum chum te dot thu te aleng noi noi ta ani poi soilo ti du da te lom na chang hriat lo le nung chang bol lo te hur chitin reng le nu pa in ngei lo te uire le in ngai te an ching ta a ming po soitlak lo milem biak hi swal tin reng bul le ra in tran na le vor to pani milem betu te chu an thawa amana an in sum theilo le lo takin an khosa a an thutiam po an su zung zung nung lo mileman biak chalin che an chama do tan soile maya poisa in an ring lo thil pahni wangin hreman tuar nge yang pathian hnolin mileman beta a thianglim poisa lo in do tin chia an cham an swal wangin midik lo te chu an ni ang chechama an chala khan a don lo an phu reng hremna chuan anang zo kang bung som pangana pathian dikin chatuan nun ape kan pathian nang zong ngilineya idika ido theya leile wana za ngai na in rowirele kan swal po in ita kan ni ithil ti theizia kan ria a ita kan ni ria in swal kan tumlo nangma ria thi felfam kim na ani ithil ti theina ria thi chatuan nun bul ani leile wana za ngai na in rowirela themthiam kut chuak thil swalte noi thiam thil noi engma lote milem zebiai buaiten min hruai velo mi a te chuan nung lo milem te chu an hmu in an ngai hlu thina chu tiang thil hluta choi moi tu bia apom tu te chu thil thalo ngai na tu te an ni rin puya mang tu te chuan a phu tok an dongang hlum milem biak a thlak zia bel votu chuan hlum ne ma soka kan man tur bela duanga hludeu le hlulo deu achua hlum tlang khata tanga siam chu enga man tur nge avotu thu ani tun malok khan ama po chu hlum ani a atharau po pekir thwai tur ani hluma boka chang le ang chu mi hring chuan hlum chuang tlain milem pathian tangkai lo zu siama thi tur ani angai poimo lowa adam rei lo tur don heklo rangka chakle tangkaro chertu dar chung tu te chu an ela amilem pathian siam chu achuang hle thin a thinlung chu vut mai ani a abe sei po chir a in anepa anun na chu a hlum de ai po in atlom ama siam tu pathian chu ahrengai lowa tharau nung nun na thope tu chu kan nun hi khel muala in fiamna bazar sumpe pun na tur leka angaya diklo ma se a hlok thaya piang a se thin hlum tlanga milem le belke mai thei votu hian midang ain adiklo zia asya ai kupta mi te shimna mi azong a nausen aya mol te chu lalpa mi te ti du da a melmak tu te hi anni ringlo milem te chu pathiane mo anti a milem mit chuan khwa a mu theilo anarin a tho theilowa abengin a she theilo kutina khoi theilowa ke inakal theibok heklo chung chu thok na ho mihring mai siam ani mihring tlukpo tu man milem an siam theilo kan dam rei nge reilo thi tur vek kan ni a mihring kutbol hlo siam chuan nun na anei lo abia ka ai chuan ani chu a hlu a nun na tala neya abia ke ro chu englai ma anun nei ngai lo ani chung mi te chuan ran ten om berte an bia a ran dang zong aya a tele ran mel chhia du om mol lo athil siam thati amal asom laya pathian kalkan te chu bungsom parukna chung mi te chu heng thil te hian aron beya ran nung tin reng manga shem anita hetiangin olalpa imi te ishem velo I khongaya andil tram chu itipora an robre nan satui vamim ipe milembia te hne na itir ran nung te chu andil tram hle ma se an luak ti chuakani imi te ero chu an tram lekin sa satui ber ipethin ti du da tu ten tram an tuar ngei turani
an tuan nat zia imi te mu turin rul rap thak kolin imi te abeya rul tur nei ten an chuklum khan an boral vek thlengin I thin urlo an tuar hlek chu izil chin ani en tu apiang dam nan dar rul isiam saka idanan hriat le thin theinan chu chin chia na en apiang chu khovel chandam tu chuan itidama until en ti dam zong ani lawe ithil ti chuan mitin chantu ini kan mel ma te ihriat tir ta kan mel ma te khawle thowin a chim hluma chu tianga hrem tlak an ni renga adam doi renga om si lo rul tur nei ten imi te chu an chu hlum theilo I khonga ya puin itidam zel I thupe kan hriat chho nan rul I chuk tira an thei ngil der lo nan che I chan le thin I khongai dong tlak lo an om ma in lalpa dam doi noya ti daman ni lowa nam tin dam na I thu adaman ni nun le thi thu a thu nei tu ini thi trep to po iti dam thei miswal chuan mi tha an theya nun na tho chuak ta chu an ko kir theilo mi thi khwa atang an ko chuak thei hek lo I kut thlak pum pel rual ani lowa miswal te chuan pathiana an pum du lo che a I thil ti theina chuan I hremta a thlipuin anuaya ruwa bing le rialin adeng an kang chezo ta veka mei thel tu ya po mei chu a al hlo thowa midik te ero chu khwa in a chanta a mei chu voi khat a hanzia om dewa an ma ni hrim tu ran nung an kan lo nan an chunga ro rel na alo thleng ti an hriat phot nan tui om pem pum ma se mei chu a al zwala midik lo chen na ram thlai te chu akang zota Israel ten mana andong chung chiat na chuan imi te chu a khoi ve lo wana tangin chum ngai lo minsa cho ipe angel te cho hroktin rem chu henga hian ifa te tan idu omzia alang a eya piang in tuyanti an chak zong bera achang zel si thin I chopek chu vur angaral mai theiani ma se chu meibula chuan aral theilawa mei chuan rial le ruwa pui hnuaya an hmel ma te thlai kangal ma se imi thlan midik ten ei turan nei theinan chu mei chuan asatna athla ani ti an hriat theinan isiam leile van hian I thu an oya thil siam te chuan an thil ti theina miswal hrim nan an hmang nang ring tu te chunga ngilan neya zayan do thin I hne na dil tu te chunga I thil phalzia tilang turin thil siam te andang lam thin I hmangai te chu olalpa an thlo chua chomlen an ni lawa nangma ring tu te chu I thu a chom an ni ti an hriat theinan an dang lam thin mei ti ral thei lo cho chu ziang ni chuak luma atuirala chu chuan ni chua ma alom thu hril che a chua la ya tong trai tur min zirtir lom na chang hrelo be sei chu vur angin atuira lang tuibo ang hian aluang ra lang